LDBA hmingin chibai ka bawk a cheu. Vawiina YPC Serkawn President hei kawmna kan nei dawn a, YPC hi hianin discipline, sports discipline hrang hrang an enkawl a, amaherawhchu vawiina kan belhchianna kan nei tur bik hi chu badminton club lampang a ni a, chuvang chuanin vawiinah hian hei kan YPC Serkawn President kawmna kan nei ang a, hmasain a hming te lo sawi se, tin Badminton YPC hnuaia Badminton Club bik a hi engtik kumah nge an din tih te tlem azawng lo sawi phawt se. Umm awle, ka lawm e, hei vawiinah hun tha tak mai min siam chhang a, kan lawm hle mai a, ka hming chu Lalnghakliana Fanai a ni a, hei. Tun hunah hian President in a awm mek a, YPC Serkawnah hian. Ni e, kan sawi ang khan tuna zawhna rawn awm ang khan hei YPC han tih hian a zau ang reng a, YPC hi 1948 kum khan din a ni a, ni 14 June hi Rising Day kan hman thin a ni a, hei kar liam ta lawk kha a ni a. A lawmna te pawh kan hmang nghe nghe a ni. Tichuanin discipline hrang hrang kan han enkawlah hian hei badminton te pawh hi a hran pahin khang wing zingah khan a awm ve a. YPC hian sport discipline hrang hrang hi serkawn chhunga leh Mizoram kan tum dan phei chuan India ram hawlh thlenga hmasawn tir tur, promote tur member players te kan chawng thin a, chu chu kan inenkawl dan tlangpui a nia discipline kha chu. Chuan badminton bik ah hian In charge kan in dah hran pahin OB a awm lo a, YPC hnuaiah hian badminton hi in charge inruatin an niin an enkawl a, kuminah pawh hian mi panga lai mai kan ruat a, chumite chuan an enkawl mek a, badminton in a hma a sawn theihna turin an theihtawp an chhuah a, hmalak tul ang te YPC Executive Committee ah an rawn thlen a, tul leh tha. A nia, an hriat a kha committee in a lo ngaihtuah pui a, khatiang khan kan hmalak dan tlangpui chu a ni a. Hemi a din tir atang hian badminton hi chu a din kum, chumi kumah chuan chumi miah chuan din a ni e tih tak kha chu han sawi mai theih kha a ni chiah lo a. A din atangin sport wing hrang hranga kha, a discipline hrang hranga kha a enkawl a ni tawp mai. Aw a lawm awm e. Hei kan hriat theuh angin Lungleiah hi chuanin badminton kan sawi hi chuanin Serkawn hi rilru a ni lo lang hmasa ber lo thei lo a. In club hemi badminton bikah hi chuanin sul hnu te pawh ropui tak takin nei turin kan hria a. Eng emaw tlem han report tur te a vai kha chuan a thei dawn chuang lo ta amaherawhchu in sul hnu ropui tak tak te hei a team ang pawn a ni maithei a individual ang zawng te pawn individual players kan nei ang zawng te pawh khanin Lunglei lo represent tawh ten awm em? Mizoram represent tawh ten awm em tih ang khanin a sawi tur te nih chuan. Ni e, hei hi kan hotu hmasa, kan hruaitu hmasa ho kha a fel em em mai a, a bik takin badminton hi ni e Serkawn hriat ve thinna kha ni a tun hma atangin Hranghlui Famta te pawh khan awm nual a, an hei Pu Deng Chungnunga Pu Ke Deng Chungnunga tih te leh Pu Hrang Chhunga tih te mitthla rawn lut a, an ni unau ho a kha kan chul chu tur lian tak tak te zinga mi kha an ni tak zet a, Pu Kai te te tiang khan an fa te an tu te thleng pawhin tun thlengin mi tangkai tak tak te hi an la ni a, ni e, engchina kan zawh zawhna. Ang khan hei Mizoram aiawh players te pawh hi kan lo nei ve tawh thin a ni. Mizoram aiawhin national ah te an chuk kal a, North East Games ah te pawh silver medalist te pawh kan lo nei tawh a ni. An hming kha an zawh a zawng zawng kha chu sawi theih a ni lo a, khata langsar deuh deuh te hi chu tun hma deuh khan Thlamuanpuia tih te, Pu Lalrinkima tih te an ni pawh hi North East ah pawh khan silver medalist kha an ni tawh a. Chung an hnung lamah te a sub junior awm thin lai khan junior awm then ang lai te khang hun lai khan Lalbiaknunga te pawh an awm a, tin tun hnai deuh ah kan chhun em em Lungleiah pawh hei kan Lungleia thiam kan tih deuh deuh Pu Thlamuana te ho te pawhin a fight harsa naupang fight harsa an tih thin rawn tha chhuak Jeremia te khan an nei chho a tikhan ani pawh khutah phai thleng thleng a. Badminton avanga lo zuk thang tawh te an ni a, khatiang ang kha kan nei a. Tunah hian naupang lampang pawh hi beisei awm tak tak mai kan nei chho mek zelin kan hria a, tlangval Jeremia pawh hian enkawl engemaw zah nei chho a, khatiang khan theihtawp kha kan han chhuah ve zel a, enge kan en an dawn, kan hranghlui te kan pha dawn em, Mizoram tan medal te rawn hawn thei dawn em tih erawh chu kan sawi mai thei lo a, amaherawh chu beiseina sang tak chu kan nei a ni. A la lo awm lutuk e. Na hei tun transfer window ah te a nia a hma pawn a ni tho ang a ni kum lamah te pawh in badminton nangmahni badminton club atang hianin players lut leh chhuak te in awm em? Club danga khel ta leh nangmahni eng hmun dang club dang atanga lak luh ang chi a lunglei kher pawh a ni lo ang a, Mizoram club hrang hrang atang te pawh khan lak luh te pawh kha a awm thei a, khang te kha in nei em? A ni e, tunah hian kan players that em em thin ho te anmahni hmasawnna tur leh an tana tha tur nia hriat avanga he transfer hi neih neih kan nei hlawm a, entir nan hei Jeremia tlangval Jeremia chin kan sawi lan tawh te. Tin, tlangval David-a te, tlangval, an hmingpum ka sawi lo mai a, min lo hrethiam na, tlangval Tirema te tiang khan kan han nei a, tin Pu Lalnunpuia Pachuau hi, Pachuau hi a ni hi Police player sa a ni, a ni phei hi chu Mizoram aiawh te pawh a lo chhuak ve tawh thin te pawh kha a ni a, khatiang kha kan nei a. Tin, tun dinhmunah chuan a lak luh lampang tak erawh hi chu tun season bikah hi chuan engmah kan nei rih lo ni. Aw hei kar leh lamah hianin LDBA season opening tournament a awm dawn a, hemi ah hianin chhuah te in tum em? In chhuah dawn chuanin category awm zawng zawngah hian in chhuak dawn nge ih chhuahna tur bik te in nei em tih kha? Nge hei hi. A hrehawm kan ti a, keimahni a host tu tur kan ni leh nghal a, chhan a nuam kan ti vak lo a, a mer chu a lo theih lo a, a men's bikah hian kan chhuak thei dawn lo va, a chhan chu kan players ho te hmun hranah te kan awm darh hlawm a, tin engmaw rokhawlhna avanga han ti thei lo tur kha kan awm tak nual avang khan. Umm, a men's bikah kha chuan kan chhuak thei dawn ta lo va. Age category dangah 45 above tih te leh a hnuai lampangah te chuan chhuah kan tum ve a ni. Aw a le a lo awm e. Hei badminton bikah hianin hei YPC khi chuanin discipline hrang hrangin a lo enkawl ta. Badminton bikah hianin enge hmachhawp in nei te tlem a zawng han sawi belh tur te awm em? Umm, a le a lo awm e. A hma a ka lo sawi tawh ang khan. Hei in charge ka inruat kan tih kha hmasawnna tur tam takin hmasawnna tur tam tak kan nei a, chutah chuan hma an la mek a, a ni an hming kan sawi lang ve hrim hrim ang a, hei an hming lam tawi in an ko danin kan hriat than danin kan sawi ang a, tlangval Benjamin-a te, Bena kan tih te, tin Doctor Sangtea te. Tin, tlangval Thanmawia, Mawitea te, Pu Lalrinkima te leh Pi Sangtei te an ni a, tikhan hmanla nasa em em mai an phak ang tawk zelin. Tichuanin coaching te pawh hi pek an ni thin a, helai YPC Hall Serkawn helai chhungah te pawh hian theihtawpin hmanla naupang zual te tan chu chu kan future kan thlir thin a, Serkawn hi badminton-a Min hriat lar thin ang khan tun hma kan ropuina ramah rawn kir leh kan tum a ni. Lungleh hian min hnehtu tur club hi awm ngai miah lo tura insiam thar leh kan tum a nih chu. Kan ti thei ngei bawk a tih kha kan beisei tlat a ni. Awle a ropui e. Aw nia chu hnu ropui tak tak te in lo ni tawh a nichina kan ngaihthlak ang khanin tunah pawh nangmah pawh khan i sawi a in tum ropui hle in kan hria a, in kal zelna turah pawh khanin duhsakna kan hlan che u. Kan lawm e.